Hello Jazers, be different, be unique, be exclusive. Zuk leh hmuam leh zu leh drugs tel lo hian hringnun hi hlim takin a hman thei a, khawvel hi duh tawkin a chen ve thei a ni aw. Awle, he video ah chuanin enge kan en ho ang kan tih chuanin Pu Vanlalsailoa hi dawtin an lo bei a ni awm a, chu chu kan react ho dawn a ni. A hmasa berah chuanin kan Chief Minister Pu Lalduhawman fake account hmanga fake account kal tlanga dawt hmanga mi bei thin te a lo warning na kan en ho phawt ang a. Tichuanin a dawt leh ah chuanin restricted tender chungchanga a thu chhuak ngei kan en ho bawk ang a, tin mipui ten enge an sawi te kan en ho ang a, tin Samagra chungchang kan zir ho lawk ang a, tin Pu Vanlalsailoa dawta an beih dan te leh ih kan Education Minister thusawi tawi te kan en ho dawn a ni. A interesting dawn teh mai nia. Tin kan ramah a bik takin inthlan dawnah dawt a inpuhna a nasa em em a. A dik. Kan media avang hian hetianga a inpuh thinna hian kan ram politic a ti bal zual em em mai a. Chuvangin hetiang thil reng reng hi kan inzui deuh zel tawh dawn a. Yo! Thudik a nih chuan a puh khan a tuar mai tur a ni. Nia. A dik lo a nih chuan a puhtu khan a tuar mai tur a ni. A leli. Zalen taka hetia duh duh sawina ringawt mai ram nih hi a dik lo va. Hei chu kan palzam mai mai dawn tawh lo tih ka sawi duh a. Den. Tin, fake account hmanga mahni hming pawh ti lang ngam si lo va, dawi zep taka tlan chhe chunga Mi beih hi kan chhui chhuak zel tawh dawn a ni. Wow! Chuvangin mitin te fimkhur turin ka inchah lawk a. Political transfer. Awle, kha kha kan Chief Minister Pu Lalduhawman Chief Minister a nih hnu lawka a press conference hmasa berah dawt hmangin Pu Vanlalsailoa hi an lo bei ta a ni, chu pawh fake account hmangin. Tin, Nuai 25 chung lam a nih loh chuanin open tender kher a ngaih loh hmel a, website ah te pawh inziak vek a. Tichuanin restricted tender chungchangah Pu Lalduhawman enge a sawi ngaithla leh zuai ang. Tin, restricted tender reng reng pakhat mah Chief Minister approval la lovin tih miah lo tur a ni. Umm, kha te mai kha hetah tak hi chuanin a sawi a ni. Restricted tender reng reng pakhat mah Chief Minister approval tel lo chuanin lak miah lo tur a ni, a ti a ni. Awle. Mipui ngaihdan kan en hmain hetah hianin zpm lamin thuchhuah an rawn siam a ni. Dawt hmanga Pu Vanlalsailoa beih a nih zia kan en ho leh ang. Tun hnaiah Dampa bial zpm official candidate Pu Vanlalsailoa chuan dawt hmangin social media-ah beihna a tawk nasa hle mai a. Pu Sailoa hian inthlan a zawh tawh hnu pawhin A bial mipuite a ngaihsak em em a, Dampa bial hi vil chhunzawm chawtin tun hnaia Dampa East Block leh West Block khaw 24 a fan tum pawhin a bial chhunga unit hrang hrang ten an mamawh hrang hrang te lehkha ziakah pein bial mamawha a hnena kan thlen thei te chu bial viltu hian a changtu Minister te hnenah thahnem ngai takin min lo bawh zui sak thin a. Hei hi chu a dik a chhan chu khutah khawri hnim ah Ka pu te khua, ka pa te khua, khutah pawh khuan a zuk kal leh ngat. Pu Vanlalsai lo hi maw? A thlalak te pawh ka hmu ve a ni. Kan Chief Minister leh Minister te pawhin kan bial viltu kal tlanga mamawh kan thlen te min lo ngaih pawimawh sak a, hetianga duhsakna kan bial viltu an lo hlan an lo hlan thin hi Dampa bial mipui te pawh kan lawm tak zet a, mipui sawrkar mipui sawrkar hnuaiah bial mipui te kan thla a muang tak zet a ni. Tunhnaiah Samagra Shiksha hnuaia hnachhuak chungchangah kan bial viltu Pu Vanlalsailoa hming pakhat mah a lan loh laiin a hming lang ang leh contract nuai tam tak hmu leh thawk mek anga sawi awm ta mai hi pawi kan ti hle mai a. Kan bial chhung zirna in te hi final exam dawn an nih tawh avangin Eng school mah ṭhia theih leh khawih theih a la awm lo va, chutih laia Pu Sailoa a thawk mek ang a, sawi a lo awm ta mai hi, a lo awm ta mai hi pawi kan ti em em a, fake account hmanga beitu chungah kan lung a awi thei lo a ni. Pu Duhawma kha chuanin kan chhui chhuak ang a tia, boruak dawn khawp mai hei chu. Tin, he hna a lo Tin, he hna a lo chhuah dawn tih kan hriatin khawtin unit te thu khawm a, unit rem tihna a supervisor tur pawh hi lo siam vek turin min ngen a. Tichuan, unit ta ni siin unit president hming hawh zelin a tam zawk hi supervisor ah kan tan tir ta a ni. Hetianga dawt hmanga mimal inbeihna hi Tun hnuah chuan thleng tawh lo se kan duh tak zet bawk a ni. Lalhruaizela Secretary Media and Viligence Cell zpm Dampa West Block in a rawn sawi ta tlat mai a ni. Tichuanin mipuiten enge an sawi tunah kan en ve leh ang. A hmasa berah chuanin a hma khan SSA kan ti thin a, tunah chuanin hemi Samagra Shiksha subsumes the three schemes SSA, RMSA leh TE. Hemi hi awmzia chu a hmaa SSA a hrang a awm thin kha tunah chuanin Samagra Shiksha hnuaiah khianin tikhianin a hlawmin an awm vek tawh tih hi hetah an official website atangin chiang takin a hmuh theih a ni. Tunah kan en ho ang a hmasa berah hei hi YouTube comment section atanga powerpoint a ka copy paste luh a ni a. An workers ho chuan an thawk ve bawk ang chu mnf pa in thawh va awm suh. Mnf ah chuan tute nge thawk pawh kan hriat loh kha. Congress ah pawn workers te pawn an thawk tho alawm. Hei hi pakhat hian a rawn ti a. A dawt leh chuan in zpm workers te chuan thawk ve ang chu mnf leh Congress pa va duhsak tur thu awm suh a. Thawk ve ngei ngei rawh se. Workers hah tak tak te chuan Tuman kan thik lo e, a rawn ti a dawt leh a. Hetiang contract te naute chu party mi leh sa ten an thawk ve bawk ang chu. Contract lian thamah chuan tender te an ti ve ang chu. Party mi leh sa an duhsak ve loh te chuan an thawh that leh that loh zawk lam kha a pawimawh zawk. Eng pawh sawrkar se mi leh sa duhsak hi chu loh theih loh. Hei hi chu a rawn sawi dik ve hlet. Kan en zel ang. Heng ang hna te nau mai mai ang hi chu. Sorkar hmasa ah phei chuan an tarlang ngai lo zawk a, ngawi rengin an pe liam mai mai thin tih hi lo hria la. Heng ang hnate nau mai mai ang chi hi an tender lo tawp ang, party worker te an pek thin a nih hi. A dawt leh a, in sawisel chak insawisel chak thlak party dang pawn hetiang chu an thawk nasa chhe deuh deuh leh nghalin an induh an induhsak ve ang chu an sawrkar miau alawm a ti a. Tunah hianin Pu Vanlalsailoa thlavang kan hauh lawk ang a, a chhan chu Sailoa hi Pu Vanlalsailoa fans ka nia ih ka nute nen pawh an inhre tha a ih nikum lamah an inneihna te pawh ka vlog tawh a, en tur te pawh la awm nghe nghe a. Sailoa hi Pu Vanlalsailoa hi politics a luhchilh hma daih tawh atang khanin ka ngaisang thei khawp mai a. Tichuanin logical deuhin ka zir chianna atangin a thlavang hi kan hauh ve hrim hrim teh ang. U Sailoa hi, Pu Sailoa hi mla tunah hianin a ni lo a, mla hna khawih ru pawh a ni lo a, mla a nih loh angin Minister hnenah recommendation engmah a ziak thei lo bawk a, Headquarters EM pakhat ve mai a ni tunah chuan. Ei ru pawh a ni lo a, hmanah chuan Dampa bial hmangaih avangin a in candidate ve a nih kha. Tunah chuanin mi pangai, mi fang a ni leh tawh mai a. Candidate pawh ni tawh lo a, nangni leh keini ang tho a, common man, mi pangai ang kha a ni ve leh tawh mai a. A tlin loh hnu pawhin lawmthu sawiin Dampa bial a fang kual zak zak peih a. Ka pu te khua, ka pa te khua Khawrinhimah pawh lawmthu a zuk sawi a, a thlalak pawh ka hmu ka tih tawh kha. Mla a ni lo a, a tih tur leh tih ve loh tur lo rel chiam, lo rel sak chiam pawh hianin awmzia a nei tawh lem lo tihna a nih chu. Nakinah te pawh an hotuten duhsakna hna an lo pe a nih pawhin midang hna dila an pe ang kha a ni mai a. Mi zawng zawng hi hna zawng kan ni a, khawvelah hianin survive, dinchhuah, damchhuah tum vek kan ni. Nakinah te pawh la ni ang, kan hma hun lo la awm turah. An hotuten an duhsak avanga hna an lo pe anih pawhin kan beih chiam ringawt zel khanin enge engtin nge maw awm se kan tih re re le tiraw. Every dog has his day an tih ang deuh khanin tunah chuanin zpm hun a lo inher chhuak ve ta kha a ni mai a. Sorkar hmasa a an lo tih dan ang tho khanin party workers te an duhsak a, mahse sorkar hmasa te ang lo takin party worker te induhsakna kha mipui hmuh theih a la ni zui leh nghal a. Hetianga party workers te duhsak hi chu eng party pawh ina unwritten traditional rule, hei ziah ziah loh dan tih ang chi kha maw, unwritten tradition a an nei a ni. He thil hi chu tu tawngkam takin Isua lo kal leh thleng pawhin hetiang ang tradition hi chu a awm ang, a chhan chu loh theih loh. Party workers te avanga sorkarna siam an nih na lai tak hi party tin hianin an hai lo a ni. Ruling ina party workers te duhsak taka hna a pek hi buaina tur a ni lo a, chu ai chuanin hna an thawk tak tak em? Hna an thawk tha em? Pawisa an utilize tha em? An hnathawh leh an pawisa senso zat a in milem tih te kha kan vil kan vil zawk tur ni awm tak niin a lang a. Chuvang chuanin ruling hi Ruling hi chu keini neutral te leh opposition te hianin khalh ngil tur chu kan ni teh meuh mai a, mahse hetiang thil ho tham deuh deuh dawt a ni tih awlsam taka chhui chhuah awl bawk si, a khat tawka mimal leh ruling beihna rawn chhuak reng ang chi ho hi. Ruling khalh ngil tum te tan pawh hianin a zahthlak deuh lo maw le? tih kha zawhna ka zawt a. A zahthlak deuh lo maw le kan tihna chhan kher kher chu hei keini pawh hmingin tian lehkha kan zir ve a, kan lehkha zir pah mai maiin awlsam takin dawt a ni tih kan lo chhui chhuak ve thei a. Tin, thalai tam tak hi keimah aia fing an tam tih hi hriat a tha a, keimah aia fing tak tak an tam. Chuvang chuanin anni pawhin an chhui chhuak awlsam ngawt ang. Chuvang chuan hetianga fake account hmanga inbeihna ang chi hi chu a caliber kha chhe te chuanin a hniam deuh a, chuvanga a zahthlak deuh em tih zawnna zawt kha ka ni a. Hei hi Pu Vanlalsailoa fans ka nihna angin a thlavang kan hauh lawk a ni. Tunah mipuiten party workers chungchanga enge an sawi kan ngaithla chhunzawm leh ang. Mizoramah chuanin below 50 lakhs in departmental works hi thawh a ni tlangpui. Supply leh supervisor ah department in a mirin zawng a ruat thei. A dawt leh ah sorkar thar chu ropui ngei mai. Na te sep te te pawh mipui hmuh turin a pho chhuak nghal var mai alawm ZPM go go go. Aw khaih a hmasa zawk tur kha. Lo induhsak pawh a awm e, an hna tha se, sorkar hmasa lamah tunge thawk? Enge an thawh tih pawh kan hriat loh laiin tunah chuan kan hre thei ta, hmasawnna chi khat tho a ni e. Departmental works tur hian tender a ngai kher lo. Departmental work a thawk tur hian sorkar finance phalna lak hmasak thin a ni. Departmental works hi work supervisor an ruat thin. Party workers te duhsak ve theihna hna te nau a ni mai. A department hi a contractor chu a ni mai, departmental work a nih avangin. Insawisel chak thlak tih pawh hi kan chhiar tawh. Hnathawh tur mipui hmuh theiha a rawn awm hrim hrim pawh hi hmasawnna a ni hrim hrim. Sorkar dangah kan hmu ngai lo tlat. Mahni veng hna pawh amount kan hre ngai lo nia. Departmental work ho departmental work an tih ho hi tender an ko ngai lo. Thawktu tura ruatin an thawk a, chu an hnathawh chu endiktu viltu tura ruat supervisor in an enpui thin. Kohhran in biakin an sa a, Kohhran Committee in Work Supervisor tura ruatin a enpui thin. Work Supervisor khan a contract tihna a ni lo, chutiang chiah chu a ni tih a ni a. Contract hna, tender chhuah phakna hna a ni lo aniang, a dik a tirah kan sawi daih tawh kha. Hetiang neuh neuh hi sorkar hmasa ah khan party worker in an thawk nasa, tarlan a ni lo aniang. Langtlang sorkar a awm ta hi a lawmawm e, an rawn ti daih mai a. Supervisor chu contractor an ni chiah lo deuh, departmental work a hna vil tura authorise an ni ber e. Sorkar department te tan hian an hnuaiah a hna an hnuaia hna awm hi thawh tir dan chi hnih a awm an hmang thin a. Chung chu pakhatna contract tender hmangin chuta thawktu chu contractor tiin an ko thin a, a dang leh chu pahnihna departmental works chu chu department chhunga mi ngei emaw a hna viltu supervisor emaw hmangin hna an thawk thin. Heng departmental works tura ruahman te reng reng hi Finance Department phalna la vek a tih thin a ni bawk. Tender a ngai ve kher tawh lo a ni. Kan hriatthiam theih nan PWD ten kawng an siam a, a then chu tender in contractor ten an thawk a, a then an siam erawh chu mahni department in an thawk a, chu an mahni thawh tura an ruahman pawh chu a enkawltu supervisor hmangin an thawk bawk thin tih a ni a. Kha zawng kha a ni e. Tunah chuanin kan Education Minister zirna lam a ni bawk a, kan Education Minister in enge a thusawi hi kan ngaithla ho leh lawk ang. Zoram siam tha tur hian Pathian hian keimah a veng dang ka va sawi chhiatna leh ka va enhniamna ni lovin veng tang rual sawi Ropui ka ti. I Zoram siam tha tur hian Pathian hian kei mahni bak hi nei lo. Kan kut, kan ke, kan thluak, kan ngaihtuahna hei bak hi Pathianin a nei bik lo. He laia mi, Vai rama mi maw, Japan rama mi maw, US a mi khan a rawn kalin a rawn siam tha hluai dawn lo. Kei mahni bak hi Pathianin hmanrua nei lo va. Chumi ti tur chuan i. Kan ṭan tlan a ngai, kan infuih tawn a ngai a, kan inṭawngṭai sak tawn a ngai a. Hei helai awm te, kei Pu Sapa a tete pawh rawn la thleng ve leh ang. I kan famkim lo, thil hi kan hre vek bik lo, kan thiam vek bik lo. Chumi ah chuan Pathian awmpuina kan mamawh a, finna tla chawp finna te kan mamawh em em mai a. A ni leng leng a, min bum tum ten rawn kal a, minute nga chhung velin a thusawi hi dik em dik lo em tih te ngaihtuah te lo ngai a thenah chuan tihsual palh chuan hming hliau theihna tam tak a awm a ni. Tin, tuten emaw a e eng nge ni hei hi a tha ania a tha ania an rawn tia phone call nen inleng nen chutiang chuan hei hi ti la chu a tha dawn lutuk an rawn tia kan thatpui tak tak dawn em tih kha. Ngaihtuahna sen tenga inah kan hawn a, kan inchhiar ve a, chungah chuan Pathian atanga chhuak finna kan mamawh a, tawngtaina min lo hre mawlh mawlh ru tih kha ka ngen duh cheu a. Kan thawh theih chin, kan tih theih chin a inang lo mai thei. Amaherawh chu kan awmna chinah hian i kan inpui tawn thei ni. I nakinah pawh a hei hi ti ve ang hmiang, mla ah min rawn kalpui rawh, minister ah min kalpui rawh, veng in veng pa nia min kalpui teh hei hi ti ila a hlep pawh kan insem anga ti a a dik lo deuh hlek eng emaw te pawh a awm mai thei. Khatah khan kan tangkai dawn. In pawimawh dawn tih kha ka sawi tel duh a, veng chhung mite, bial dang block hruaitute pawh kan pawimawh tlang a ni. Kan dinhmun kan awmna hi Pathianin pawimawh taka min dahna vek a ni. Chuta rang chuan ram i siam tha ang u. Tuna kan dinhmun kan awmna inchhungah nu ber kan nih pawn kan fate thu tha kan hrilh thei a, ram siam tha turin kan kaihruai thei a, chumi chu i hmang tangkai ang u, ram i siam tha tlang ang u. Tih kan sawi duh a, kan. Awle, ka tih zawng kha ni phawt se, kan play ve leh duh hrim hrim a, chhan chu hnathawh hi in tum tak tak a ni. Kha hmahnia te pawh Sairanga te pawh surprise visit te zuk nei a, Lengpuia te pawh NIT campus tur te pawh zuk hlawh a, Doctor Mathlana thawk tha lutuk thawk tha lutuk tlat.